ka chanela ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin chengkol le voksa tui taka kan dan siam dan kan en ho ve le thung don ani tun tuma chengkol karon kan dan tur hi a tui ma bol ho mu han har sa le hau tak lu tuk kan hmang don lova video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya Ahma sabera chuan chengkol hi fai takin kan silang kan mu ang hianin bola tuya ka chia na bola hianin chi ka ala chi ka alna chan chu chi han al hianin angap te kha ta thadua a fai thadu bika kan sha theu angin chengkol hi chu angap te hi tam ve du em a chuwa chuanin silngun kha ngai ve lu tukani ti hianin ka silfai sa kha bol shana ka da tui thiang hlimin ka sil le zela voili vel ka silani ti hian ka du ang tokin ka silfai to a ka chhumna tur bela ka da luta tui dai ka hmanga ti hian chengkol hi kan chhum ma saphot ton ani tui hi aron sau chwa huna minute khata changa minute ni vel kan chuang don ani aron sau chwa nuwa ni chu a sau chwa ma kha tel lo ti khanin lo in chhum sela kan chhum chungin bol hlo kan ma mo tur te kan lo chanang alu hi pumli ka hmang dona alai taka ka zai phela chuan ka zai bung le muk moka lian pui puin ka chan ani ti hian alu chu kan chan chauta a purun sen kan chan le ang purun sen hi pum lian vak lo pum hni ka hmanga purun sen po kan chan chau ve le ta a tomato kan chan ve le ang tomato po hi pum hni ka hmang dona tomato le alu ti ho vel hi chu kan chengkol siam tam dan tura chir khanin kan hmang hnemin kan hmang tlem theya kha chu keimanin om tok kan hlemai tura ka ngai ani ti hianin tomato po kan chan chau ve le ta a chuanin hetlaya hianin so thing her som sa ka da boka chuan purun var her som tur ka da le boka purun var hi kan her som ve le ang purun var hi a fresh kan nei lo chuanin ginger garlic paste ang te pawh kha kan hmang thei ani ti hian kan bol hlo man tur ho chu kan chan zo ta a chuan kan chengkol chhum pawh hei alo so bor bor to a kan du tok to anga gas kan off ang ti hianin bol onga a tui kha ka bun thli a tui dahin kan lei le ang voi khat chuanin ti hianin a khar kha kan la chhuak ton ani among kha kan zei bung bok anga nakina hip chhuwa anom jok na tur khanin hetia tui daya han le khanin khoi vel kha nuama salu tu kha lo re ve a khar ka ti mai a hetiang hi kan she chewanga kan chhum so phol to wang khanin lak thak kha har to lova ti hianin a khar kha kan la thla vek anga chuan among kha kan zei bung bokang ka chengkol lei hi chu tiangin a sak vak lova ti hian chem te hianin a zei bun mai thei ani ti hian a vai hianin a khar kha kan la thla anga chuanin among kha kan zei bung vek bok ton ani ti hianin kan hmu ang khanin a khar chu kan pei zo ta veka among pawh kha kan zei bung vek bawk ani ti hian fai takin kan sil le anga fai taka kan sil hnuah khanin kan siam na tur bela kan da lutang kan hmu ang hianin hei a sil na tui pawh a fim kak mai ani ti hian gas ah kan chuang anga gas ka on to a ti hianin tui kan du ang to ka tam kan lei lutang chuan voksa kan telang voksa nen ka siam dona ton tuma hianin voksa hi kan du ang zat zat kha kan tel thei ani chuanin hmarcha ro vai hmarcha ro kha ka tel boka chi ka al boka ti hian kan chhum anga kan chhum so bor bor hnuah hianin alu kan chansa kha kan thlak ve le ang kan hmu ang hianin hei alo so bor bor to a kan alu chansa kha kan thlak ve le don ani kan han chawhpawlh nawk nawk anga hetia kan chawhpawlh nawk nawk hnuah hianin kan chhum char char hrih dawn ani chu ti hianin hemi kan chhum chhung hianin bel hranah tel kan chuang anga thir bel hranah tel kan chuang anga chuan tomato leh purun sen tih vel kha kan lo kang dawn ani kan tel chhuan a lo hmui hunah purun sen kan chansa kha kan thlak anga tlemin purun sen hi thil dang kan thlak hma hianin kan kang zawr hmasa deuh hlek dawn ani kan purun sen kan pawh a lo zawr tan tawh a hei kan du ang tawk a lo zawr that hnuah khanin tomato kan chansa kha kan thlak ve le ang ngun deuhin kan chawhpawlh le ang
tomato pawh hi kan kangzawr ve leh hnap dawn a ni chuan purun var kan hersom sa kha kan thlak anga ngun devin kan chawhpawlh anga chuan sawhthing kan hersom sa kha kan thlak ve leh dawn a ni sawhthing kan thlak hnungah pawh hianin ngun devin kan chawhpawlh ve leh ang chuanin masala kha kan duh zawng zawng kan hmang thei a masala ka hmang vak dawn lova kei chuanin pork masala ka telh dawn a hemi chauh hi ka hmang dawn a ni masala kha thil dang ai eng red chilli tih vel pawh kha ka pawlh dawn lova ni hetiang masala hi a tui reuh lutuk a pakhat hi cheng sawm an chau a ni a pork masala a ni a ka sawi tawh ang khanin leitur in hmuh chuanin in lo hmang ve chin dawn nia tuin tih ve ngei ka ring tihianin tomato hi kan kangzawr hnap dawn a ni chi a al tur tawk kan al bawk a ngun devin kan chawhpawlh leh ang tomato hi a zawrh hma zawkna turin kan chhin anga chuan a khat tawkin kan chawk leh thin ang a rim a tui tha vung vung tawh hle mai hei tomato pawh hi kan hmu ang hianin tlemin a lo zawrh ve deuh ṭan tawh a hetia a lo zawrh hnungah hianin fian khanin kan zun an per anga kan zu ti sawm dawn tih na nih chu kan theih ang ang khanin kan zu ti sawm dawn nia kan duh chuanin rawt fung te pawh khanin kan zu rawt sawm thei bawk a ni kha chu keimah ni duh dan dan kha ni sela ka duh ang tawkin a la zawrh ṭha lo deuh hlek a chuan kan chhin leh ang hei gas leh lamah hianin voksa leh chengkawl leh alu kha ka chhuanga kan alu chhuan hi a hmin tawh a tihianin kan la chhuak anga alu zawng hi chuan kan rawt sawm vek dawn a ni kan hmu ang hianin hei tihian bawlah ka suak chhuak a alu zawng kha fianin kan an per mai dawn a ni tihianin fian hian ka zu nawr sawm mai dawn a ni rawt fung pawh kha kan hmang thei tho a a hmin that dawhwan khan fian a nawr sawm pawh hi a har chuang lova tikhan kan duh ang tawk a kan rawt sawm hnuah khanin chengkawl leh voksa kan chhumna belah khanin alu kan rawt sawm sa kha kan chhung lut leh ang kan telh leh ang alu kan rawt sawm kan telh leh hianin a ti hang tui dawn a a tui firulh tur te kha a ti chhah dawn a ni tihian ngun deuhin kan chawhpawlh ang kan duh ang tawka kan chawhpawlh hnuah khanin hmarcha sen hmarcha tai kan thlak kha kan la chhuak anga kan rawt sawm ve leh dawn a ni tihianin ka her sawma chopper ah hianin her sawm hian a awl sam zawk a kan hmu ang khuanin khu a lo kawi tha tawh a lo dip tha tawh a chuanin chengkawl leh voksa kan chhumna belah khanin kan thlak ve leh dawn a ni hetiang a hmarcha rawt sawma chhum hmin phawt a rawt sawm a han thlak leh hianin a hmel te hi ti lang mawi duh a tihianin hei bel pakhat zawka tomato leh purun sen vel kan pawh kha a hmin tha tawh a tomato pawh kan duh thu samin a kawi tawh a chuan voksa leh chengkawl kha kan va thlak anga fian hian kan suak anga tian a zavai pawh hianin kan thlak dawn lova kan hmu ang hianin a bel hi a te zawk a tihian kan han chawhpawlh nawk nawk anga chengkawl leh voksa ka chhumna bel hi a len zawk awangin tah khan kan chhung let leh vek dawn a ni tihian hei kan hmu ang hianin bel lian zawkah khanin ka chhung fin vek tawh a ka chhung lut vek tawh a a tui hi a khal deuh hlek awangin tui tlem ka lei bela ka kanna bel thluah pah khanin tui tlem ka lei bela tihianin kan han chhuang so leh deuh bur bur anga a tawk tawh chu ni mai dawn a ni a so hma zawkna turin kan chhin ang tihian hei minute hnih thum hnu velah chuanin a lo so leh ta bur bur a kan hmu ang hianin a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a awi hmarcha pakhat hi ka lo rawt sawm tel lo a ni khu a lo la awm leuh leuh mai amah in tihianin a rim ti tui zual turin ka suan dawn hnaiah hianin bahkhawr silfai sa kha ka chan sawm a sawm lutuk lovin tihian ka chep sawm a ka thlak leh a ni bahkhawr hi kan duh lo chuanin thlak kher kha ngai lova bahkhawr kan nei lo chuanin kan duh zawk chuanin dania te pawh kha kan hmang thei a kha chu keimah ni duh dan dan kha ni rawh sia a rim hi chu duh thu samin a tui a ni
hmel pawh hi a mawi em em a kan hmu ang hianin hei a hmel lan dan te hi a al tawk em tih te kan ei chin a al dan te pawh a tawk vel a hang tui hle bawk ani alu kan rawsawm kan han thlak leh khan a ti hang tui zual em em ani tihianin chengkawl leh kan voksa kan chu ei theiin kan lo paih fel ta a hetianga chengkawl leh voksa han kan pawlh hi a tui em em a kan hmu ang khanin bawlhhlawh hmuh han harsa leh hau tak lutuk pawh kha kan hmang lo bawk a nangli pawn lo siam ve ula tuin tih ve ngei kha ka ringa in lo siam ve ngei ngei dawn nia tuin ti ve dawn tih kha ka chiang ani tihianin gas ka off tawh a chiang zawk a hmel lan dan te hi in hmuh theih nan bola kan suak chhuak a ti hian a hmel lan dan te pawh hi hei a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani chuan ka channel min hlut saka min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zawng zawng chungah ka lawm a thinlung takin lawm thu ka sawi mawlh mawlh a min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng ani chuan khaw ngeiin min lo subscribe sak ve dawn nia awle tun tum video atan chuanin duh tawk leh photila video leh pekah kan zawain eitur tui tak tak te nen kanin hmu leh theuh dawn nia chumi hma zawng chu en zawain ni hman nuam zan hman nuam vek ule